Zira thla, Tun tuma ka thu rawn sawi tur hi a tak ngei a keimah tawn a ni a, sawi ka chak rual rualin mi pawi sawi ve theihna a nih avangin ka inthlahrung ruh ang reng viau mai. Chutih rual erawh chuan he ka thil tawn lo ngaithlatute zingah ka tawnna chhungkhat te in lo awm a nih chuan khawngaih a mi lo hrethiam hram turin ka ngen tak meuh meuh chauh a ni e. Kum sanghnih sawmpanga kum kha a ni a, kan khawpa khuala nupui nei, a nupuite khua hun rei tak awm tawh zira chu cancer natna avangin kan khaw lamah an rawn let leh a. An rawn let chhan tak hi an nu chhungte lam an harsa ve nen amah lah engmah thawk thei lo, inenkawl ngai a lo ni tawh bawk nen kan khaw lama chhungte rawn belh tuma rawn let an ni deuh ber a. Zira hi Patesa tha kan tih ang chi kha a ni a, amah hi Mizo pa chuan a ngo pawl tak a ni ngei ang. Hetianga natna avanga a rawn let leh hnuah hi chuan a taksa hi a chhe tawh hle mai a, a vun hian a ruh hi a tuam a ni deuh tawp tawh mai. Tin, a natna vang hi nu a sam hi kawlh vek mai a, a vun lah chu awi awm loh khawp hian a hang leh nghal a, a nupui Muani leh an fapa Awmawma te nen an rawn let leh a. Kan inhnuaia awl chu siamin an awm ve chawt mai a ni. An nu Pi Muani hian a enkawl deuh tawp mai a, Zira u leh naute hian an chawm a ni deuh tawp mai. Tum khat chu Zira u fanu birthday an lawm a, ruah chu na men lovin a tla a, current chu a rawn thim nghal bawk. Kan sawi kai lawk ang a, Zira te hi kan inhnuaiah an rawn awm hnuah hian ka chhuk ngai lo va, ka nu leh ka pa te hi an chhuk reng avangin ka kal ve ngai lem lo a ni. Ruah rawn sura current a thim lai tak chuan Zira nupui Muani chuan min rawn call a, Hei, ruain min dang tlat mai si a, i u Zira kha bati kha lo chuk chhit sak mai teh a, thim a awm thei si lo va, gas chhuarah khan bati ka dah kha a rawn ti a, Nihliap pawh khum lem lo chuan inhnuai lamah chuan U Zira bati chhit sak tur chuan ka chhuk nghal thuai a. Zan thil a nih bakah current a thim bawk nen an in chu a thim chhah kher mai a. An inchhung tih kual vel dan chu engmah ka hre lo bawk nen indap chawp deuh nawk nawk chung chuan ka lut a. An kawngka ka lu atanga rei lovah chuan thutthleng sei ban chu ka dap fuh hlauh mai a. Ka dap kual zel a, reilovah chuan an sofa chu ka dap thleng a, ka dap kual that that a, U Zira ngei mai chu ka dap fuh ta, ruh hlang hi ni ringawt mai a taksa chu a hmai atang chuan kan dap thla a, U Zir tiin ka nau va, mahse mitthi biak nen danglamna engmah a awm lo va, a che eih lo va, thutthleng chu ka dap kual zel a, reilovah chuan gas chhuar chu ka dap fuh ve mai bawk. Bati chu ka la thuai a, lighter reng reng chu ka hmu thei lo va, chutih lai chuan U Zira ka dap kual lai a, a bul dawhkana lighter ka dap fuh chu ka hre chhuak thuai a, indap chawp tak meuh meuh chuan U Zira lamah chuan ka phei leh ta thuai a ni. Lighter chu awmna hre sa ka ni bawk nen, la vatin bati chu ka chhi kai ta. Chutah ka bati chhikaiin ka thil hmuh zet chu a va han rap awm tak em? U Zira nen chuan hmai si lek lekin ka lo inhnaih tawh a, a mit chu vawi te khat mah a khap lo va, a thaw lah chu a awm tawh lo ni mai hian a hriat a, a taksa cher chhe lutuk te a cher em avanga a mit lang lian em em mai bakah a ha zawng zawng deuh thaw lo lang thuau mai te chu a va han rap awm tak em? A taksa. A taksa pem rimna em em mai te leh tho tleina an lo vir mup mup mai te chu hmun leh hmuna han hmu tan chuan a rap awm tak zet a ni. Kan sawi vak vak a, mahse awm dan chu pakhat te pawn a thlak lo va, a thi nge dam tih pawh chu ka hre lo va, rang takin in lamah chuan ka thlan chho va, U Muani leng chu ka phone zui nghal vat a, ka phone atanga rei lovah chuan U Muani chu a rawn thleng a, inhnuaiah chuan kan inzui thla nghal thuai a. Mahse U Muani chuan awlsam zet hian hetiang reng hian alawm a awm thin a ti mai a, mak chu ka va han ti tak em, rei chu a dam ka ring lo tak zet tawh a ni. Heta tang ni thumnaah hian ka rin ang nge nge chuan U Zira chu a boral zui ta a ni. Chutia mahni inhnuai pa te an boral ta na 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 chu a hminga tlangval lo nih ve bawk nen khawhar in a riak tur chuan ka inbuatsaih ve a, chutih rual erawh chuan kei hi ka tlang chhuak lutuk lo va, ka natna avang hian thil ru huk huk ah te hian ka awm hlei thei lo va, then rual han kawm vel pawh hi ka peih meuh lo a ni. Hun a kal zel a, Khawhar inriah hun pawh zo ve leh ta. Chuti rual erawh chuan Umuani chuan a nau Sanga nen chuan min chelh lui tlat mai a. Chuti na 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 chu tiin kan riak chhunzawm a, kan pi leh pu, nu leh pa ten an lo sawi thin angin khawhar ina riah reng rengin mi ruala input chhuah loh chuan kan chhuak mai mai thei tawh lo an lo tih hi chu a dik khawp mai. Mi bakah thla khat chuang ka riah tawh hnuah pawh chuan Umuani chuan input chhuah chu a phal lo va, chuti rual erawh chuan a nau sang erawh chu zirna chhunzawmin khaw dangah a kal a tul leh ta si a. Kei leh Umuani te nufa deuh tlawng chu kan ni ta, hun a kal ve zel a, kan pathum tlawnga kan riahna pawh thla chuang ve leh fe ta. Harsatna em em kan tawh tawh lo vang chuan kei pawh chuan hreawm tihna em em ka nei hran lo va. Mahse, U Zira thi atanga thla ngahna velah chuan tum khat zanlai ka mu chu eng emawni hian min rawn pal harh a, ka men rual chuan mi pakhat hi U Muani te room lamah chuan a lut phei a, ka rilru teh teh chuan U Muani chuan bialpa chu a nei nih ka ring ber a. A pasal mitmu pawh a ke hma chutiang thil a ti chu ka thin chu a rim ruh ang reng hle mai a, chutih rual chuan engmah sawina chi ni hek lo le. Ngawi reng chuan an thawm chu ka ngaithla zui ta. Mahse, mak deuh mai hian ka beisei ang reng reng thawm chu a rawn chhuak hauh lo va. Rei vak lovah chuan chu pa chu parda chhanah chuan ka va hmu a, a rawn chhuak dawn a ni tih ka hriat rual chuan ka muhil der leh nghal a. Min pelh deuh hnu kawngka thlen dawn awm velah chuan ka meng ru ta dek dek a. Mahse, a va han mak tak em, chu pa reng reng chu a lo awm tawh lo a nih chu. A lo awm tawh lo mai chu thu hran ni se, U Muani te kawngka chu a inkalh tlat mai a, bakah an room kawngka pawh chu chiang takin a inkalh tih chu ka hre thei, a mak chu ka ti hle mai a, ka mit vai mai mai chu a ni lo tih lah chu ka chiang mai si. Thil awm danah chuan min rawn pal harhtu chu mihring pangai ni hauh lo tih chu thil chiang tak a ni ta. Kawngka hawng miah lova rawn lut ngawt mai te, room kawngka a inkalh reng chunga room a a lut tlang thei bakah room kawngka a lang tlang reng te chu a va han mak tak em. Mahse, vawi khat te mah ka sawi chhuak duh lova, a chhan pawh U Muani chu ka ngaihtuah vang a ni. Tum khat pawh ka hnathawk ka chau deuh bawk nen ka mu hma hle mai a, ka mang lamah chuan Pazira hlir mai chu ka hmu a, a chhan pawh ka hre lo. Pazira chuan an pindan bang chu chemte ti tak te mai hian a lo chhun a, a lo chhun pawp deuh nual nghe nghe. Engvanga chhun nge a nih tih lam erawh ka hre lo thung a, mang tih takah thil inkah puk chaw lo deuh deuh chu a thleng a, mahse ka mang mai ni tih chu ka hria. Tui taka ka mut lai chuan Pi Muani ngei mai chu a rawn au ṭe tuar tuar mai. Rang tak chuan ka tho nghal a, ka thil va hmuh zet chu a va han mak lu lai tak em. Pi Muani te pindan bang plywood phek hnih ngawt mai chu zungte ai teh deuh tur hian a lo inchhun pawp vek mai a. Chulai pawp atang chuan ni zung rawn lutin chu ni zung chuan Pi Muani te nufa chu a lo chhun hi lo ni. A mak ber erawh Pi Muani nena kan mang lama kan thil hmuh kan han sawi dun chuan a lo in ang chiah chiah mai chu ni. Bakah zing lamah chuan kan mang chu a rawn thleng dik ta. Heta tang hi chuan ka let hian Pi Muani hian a hlau tawh a, a hma ka thil tawn ka han sawi leh meuh phei chuan an khaw lama let vang vang mai chu duh tawh. Mahse an pa boral atangin kum em pawh la vei si lo. Min riahpui tlak tlak rawh aw tih chuan a tah aw tuau tawh mai a, ka lainat ang reng khawp mai. Zep lohah chuan kei ngei pawh chuan ka hlau deuh a ni. Mahse, Pi Muanin chutianga min sawm takah chuan ka infuih thar a, a dam lai pawh min hneh lo tu chuan a thih hnuah phei chuan min hneh hauh lo vang tiin ka infuih a, ka infuih takah chuan ka hlauhna pawh a zia sawt viau mai. Pi Muani te chhungkua kan khaw lama an rawn let dan chu ka sawi tawh ang khi nia. Kan inhnuai an rawn khawr dan pawh sum nei lo taka rawn inkhawr an nih avangin an khawr duh dah ang reng viau mai a, rangva deuh vekin an khawr pum a. A hun lai deuhah dap an hmang thung, an gas dawhkan pawh thing a siam a ni a, gas hnuaiah hian eng eng emaw hmanrua an dah ve a, chulaiah chuan parda hi an zar tawp thin a. Hetianga Pi Muani nen kan manga in an deuh hnu lawkah hian tum khat chu Pi Muani chu Pazira pa te in lamah leng a, khua chu an awm vak lo vangin Khawiah mah a leng chhuak lem lo chuan in hnuaia Numawni te luah lamah chuan daruk bawr velah ka chhuk a, naupang exam zawh zan tak hi nia kan kawt velah chuan naupang infiam tum ruah han deuh hun nghak chu an awm nual mai. In ka thlen chuan ka mu nghal mai a, zan chu a la tan tirh bakah ka bul hnaiah midang an awm tih ka hre kar bawk nen han hlauhna em em pawh ka nei hran lo a ni. Rei vak loah chuan ruah chu nasa em em maiin a rawn tla a, rial pawh tel nghe nghe. In bang lah chu rangva deuh vek a ni bawk a, thawm chu na tak a ni. Chutianga rial leh ruah na men lova a tlak lai chuan mak deuh mai hian kan kawt atanga Numuani te in pan thlakna step ah chuan mihring pen thawm hi a rawn awm ta tlat mai a, mak ka tih ber erawh Ruah a sur lo va, bengchheng a awm miah lo pawh hian inchhung atang hian pawn lama mihring kal thawm hi a hriat hleih theih hauh lo va. Chutiang a nih laia kawngka leh tukverh zawng zawng ka khar chung leh rial leh ruah na men lova a tla chunga mihring thawm kal thawm ngei mai chiang zet maia a hriat theih chu a mak ka ti khawp mai. Thawm pawh chu a rawn hnai zel a, varanda ah chuan chu thawm chhuah tu ngei chu a awm tih hriat tak hian mihring han kal kual thawm hi a rawn awm a, in chu a nghing dar dar mai le. A mak ka tih rual chuan ka hlau ang reng khawp mai a, an gas hnuai rangva chu a rawn ri rak rak mai a, minute sawm vel a rik hnuah chuan pawna thawm chu a reh zui hmak mai bawk. Gas hnuai tuthlawh leh eng eng emaw an dah khawmna parda an hliah khuhna atang ngei chuan thawm chu a rawn awm ta. Eng thil chiah nge nih chu ka hre hauh lo nain ka hriat chian erawh pawn lama mak deuh maia thawm chhuahtu chu inchhung lamah chuan a rawn lut tawh tih chu a ni. Parda an zar ve mai mai chu a rawn keu va, gas chhuar hnuai atang ngei mai chuan thawm a chhuahtu hmuh tur awm si lo chu a rawn awm tan ta. Thawm chu a rawn hnai zel a, Pi Muani te pindan kawngka chu a rawn inhawng riai riai mai bawk. Ka va han hlau tak em? Ka en reng a, chet lakna chang leh aw han chhuahna chang tak ngial pawh ka hre tawh lo va. Parda chu a inhlim chiah tih ah chuan pindan chhung parda piah lamah chuan mihring ruangam dik tak mai hi a rawn lang ta. Min hnung chhawn tlat avang chuan a hmel chu ka hmu thei lo nain a pian phungah chuan kan inhnuai a rawn awm pa, Pazira ngei chu ni tih chu ka chiang a ni. Ka en reng lai leh min hnung chhawn zawnga parda phena a awm reng lai chuan kawngka chu a rawn kik dat dat mai. Numuani ngei mai chu min rawn au va. Mahse, Pazira thla chu engtiang chiahin nge a awm hriat ka duh avang chuan Numuani chu kawngka hawn mai ta lo chuan Pazira thla chu ka en zui reng mai ni. Thli han thaw puat ang mai hian dawhkanah chuan a tlan lut thuak mai a, rangva te chu a ri nghal rawk mai bawk, thawm chu a reh zui ta vang vang mai ni. Numuani kawngka ka hawn pah chuan ka phone light nen chuan pawnah chuan ka chhuak zui zat mai a, gas an dahna zawn tak varanda chhuat cement a an zut ve thuak thuak chu mihring kut tum tiat vel hian a lo kawp up mai. Chu thil kuah chuan gas dawhkan hnuai lam chu a rawn pawh nghe nghe a, mahse hemi tuma ka thil tawn erawh hi chu Numuani bulah hian ka sawi chhuak duh ta lem lo a ni. Tum khat pawh inrinni ni a, Numuani te nufa chu Pazir pa te in lamah an leng phei a, an len phei chhan tak hi ka chiang chiah ta lo nain Pazira nau chiah lung an phun tum ni tain ka hria. Chawhnu dar hnih vel bawrah chuan Numuani te inah chuan ka chhuk thla a, an inchhunga ka luh hnuah chuan thutthlengah chuan ka mu zal a, chhuh nen lai ngang a ni bawk nen. Han hlo leh ṭhina eih pawh ka nei lo va, chutianga ka mu zal chu ka lo muhil mai ni tur a ni. Tlai lam dar ruk bawr vel, unau hmel hai hun awm velah chuan ka harh zawk mai a, ka harh rual chuan ka hma fit thum bawr velah hian Pazira a natna avanga che rem em tawh leh vun thi khup tawh ngei mai chu a lo ding reng mai. A mit awm dan leh a vun awm dan vel atang chuan a thi tawh tih pawh ka chiang khawp mai. Uluk zawka kan en leh chuan lei chu a lo rap miah lo leh nghal. Mak deuh maiin hemi tum hian han chi ai na emaw, han hlo na em em emaw pawh pakhat te mah ka nei hauh lo va. Ka mit chu ka nuai sat sat a, Pazir tiin ka nau va, mahse a awm dan leh a chetzia chu a thlak hauh lo va. Ka phone chuan a thla chu ka la ta a ni. Ka lak zawh a, phone ka nen pawh chuan phone ah chuan Pazira thla chu chiang takin a la awm reng a ni. Pazira chu engtik laiin nge a bo pawh ka hre zui lo va, ka phone ka en zo. Kan hawi chhuah leh chuan Pazira reng reng chu a lo awm tawh lo va, chumi hnua ka phone kan en let leh chuan Pazira thla ka laksak chu a lo awm tawh hauh lo bawk. Thil mak ve tak chu ni. Mak ka tih ber erawh ka hlau miah lo kha a ni. Pazira thla hi ka hmu nasa ve khawp mai a, eng nge chhan pawh ka hre chuang lo va, an nu Pi Muani ai mah hian ka hmuh zin ka ring hial zawk a ni. A thla in a nupui a koh haw. May ni 15 ni a, ruah chu tam vak lovin a tla cherh cherh mai. Zing lam dar sarih bawr vel a ni. Chutih mek lai chuan kan kawm thlang mai a awm thang reh lo va, Thanga tia kan koh mai te nupa chu an inhau bur bur mai. He mite nupa hi mak ve deuh mai chu kut hi chu an inthlak ngai hauh lo va, chutih rual erawh chuan an inhau zing ang reng hle mai a. Mahse, an thinrim te reh chuan an inngai leh nghal em em thin a. Pathanga hi nupuite tel lova engmah ti thei lo ang chi kha a ni a. Chutianga an ri bar bar chu tuk dang chu tuk danga an inhau chu an ang ta hauh lo mai le. An inhauhna ki chu uluk taka kan han ngaihthlak chuan Thanga nupui Maseni chuan mipa dang laka an pa chu a lo ui reh san ni ngei tur a lo ni a. Pa Thanga chuan a thinrimna te a sawi zawh hnuah chuan an nu chu chhuak tur chuan an ti a. Nu Maseni lah chuan a ngam mai a ni lo, a chak zawk emaw tih mai tur chuan a hak lai nen chuan a pazawn te in lam pan chuan a kal tau sawk sawk mai a. Tu tan mah chuan lo biak ngam chi pawh a ni hauh lo vang le. Ni e, Numa Seni hi nu rapthlak ve tak mai, pasal te enga tan mah ngai lem lo ang chi kha a ni a, thenkhat phei chuan an pa hi a hmangaih aih lo a ni an ti hial thin a ni. Chuti rual erawh chuan Thanga hi pa dawi zep tak mai ni ve thung a, Innuah ui re tia a thianten an hrilh pawh a, a ui re lovang ti tlat ang chi kha a ni. Hun a kal leh deuh va, Numaseni pawh an khaw lamah kar khat chuang a awm tawh. Chuti lai erawh chuan Thanga in chu chhung lamah hian a inkalh tlat mai a, Thanga hi mi lungleng chi a ni bawk nen khawlai chu a chhuak peih meuh lo nia kan ngai mai a. Ngaihthat lohna em em pawh kan nei hran lo va, an inthen atanga kar khat vel awr a liam ang tihah chuan Numa Seni chu a rawn haw leh nawlh mai. A ngaihna chu kan hre lo ang reng viau mai a. Numa Seni an in a thleng kawngka hawn atanga rei lohah chuan Numa Seni ngei mai chu a rawn tre chel chul mai nih chu. Thawmawmna lam pan chuan kan tlan thuai a. Pathang reh lova in kan zuk thlen chuan an nu kar hmasa lama tlan ta mahse ni ngei mai chu kawngka bul pawn lamah hian ṭhingṭhi hian a lo ṭap khur ngawt ngawt tawh mai le. Thil awmzia kan han zawh pawh chuan min chhahna chang pawh hre tawh lova inchhung pum khah khawpa thil ui rimna em em mai chu kan hre thuai a, kan ngaih reng chu tha thei lo. In inchhung lamah chuan kan tlan lut thuai a, pindanah chuan tho tle hi an lo vir mur mur mai. Pindan chu kan tin zawn nghal thup mai a, pindana kan dah ruala kan thil hmuh zet chu a va han rap awm tak em. Khumah chuan blanket sen duk deuh sin hian pathanga ngei mai chu a lo mu a, a lu chin chung lam bak a lang lo va, a lang chin chu fanghmir chuan an lo bawh mup mup tawh mai. Tho tle chu an lo vir vut vut mai bawk. A va han rap thlak tak em? Mi mawl tawp khawk tan pawh thang reh lova chu a thi tawh tih chu hai chi rual a ni tawh lo va, a mutna rizai chu kan han hlip a, fanghmir bu hi a ni ringawt tawh mai. Rizai kan han lak thlak takah chuan a rim chu na zual tak a ni. Underpant nen chauh a lo mu a, a taksa te chu a dum vek tawh mai a, a tawih mek ni mai hian a hriat theih. Kan buai nak nak lai chuan mi chu a rawn thlen belh zel a, a insum thei lo deuh phei chu pawn lamah chuan an uak leh tuar tuar thin. Mi tlawmngai zual deuh te chuan Pu Thanga taksa chu an han bel chiang deuh nawk nawk a, a hliamna hnu hma engmah an hmu lo va, a ruang chu han lumen pui leh chi ni hek lo le. Zan dar sawmbawr velah chuan kan hui liam ta ngawt mai a ni. Pathanga zet hi chu a thih danin a zir loh bakah a thi hmel kha a rap awm em a, a hmei a pa hian kan hlau a ni ringawt mai. Zan lamah phei chuan a thi atanga thla khat dawn mai chhung kha chu khawlaiah hian vei vak hmuh tur hi an awm ngai mang lo va, tin tun thleng hian Helai Pathanga te inzawn hi chu zan thilah phei chuan tumah hi an la kal tlang ngam ngai lo a ni. Numa Senin an pa thlaina koh haw dan a sawi hi han tarlang leh ta lawk ila. Numa Seni sawi hmangin khatianga an khaw lama haw atanga ni thumni ah khan mak deuh maiin Pathanga hi Numa Seni te inah a leng lut hlawl mai a, Numa Seni leh a chhungte pawn an be chhe lem lo va. Mahse hemi zanah hian Pathanga hian Numa Seni hi tih tak tein a ko va. Numa Seni lungna tam bik chiah lo chuan hawna tum tawh rih loh thu chuan a lo chhang a, mahse Pathanga chu a awm lui tlat mai a, chuvang chuan Numa Seni pa chuan naktuk zan lamah rawn kal leh mai rawh, zaninah chhungkua ten kan lo sawi khawm ve leh ang a, a lo ti a. Mahse tuk zanah chuan Pathanga chu reh zawm hmak mai a. Zan hnih lai mai reh leh hnuah chuan Pathanga chu Numa Seni te inah chuan a lang leh ta hlawl mai a. Mahse, Numa Seni lungawi thei lo chuan haw duh rih loh thu chuan a rawn chhang ve leh mai bawk. Mak deuh maiin Pathanga chu tha deuh chuan a haw leh a. A karah zan hnih a riah leh hnuah chuan Pathanga chu a kal leh a, Numa Seni chu a dinna ngaiah a lo la ding tlat mai. Pathanga chuan Naktukah in rawn la haw loh chuan ka intihlum ang a ti a, thinrim zet mai chuan a haw san ta a ni. Kan sawi kai lawk duh chu kan khua leh Numa Seni te khaw inkar hi motor pawn darkar li vel lai kalh a ngai a, hetianga Pathangan Numa Seni va koh pawh hian Numa Seni te lam hi chuan an khua Pu Mawia Pathanga hmelhriat pa te inah Pathanga hi a innghat ni mai turah an lo ngai a ni. Numa Seni chuan haw chu an la duh lo viau nain a pa chuan haw tura a tih luih tak tlatah chuan a haw ve ta a, khua thlen chuan an pa chu a lo boral tawh. Mak ber mai chu Numa Seni haw hma chiahah khan Pathanga hi lo hawin lo thi pawh ni sela, a taksa chu chhiat em em na hman a la awm lo va, Pathil chik mi deuh te rin danah chuan Pathanga ruang hi kar khat vela upa a nih tawh an ring a, a ruang en pawn a dik viau awm e. A awmzia berah chuan Numa Seni kotu chu Pathanga ni lovin Pathanga thla mai zawk a ni tihna a nih chu. Ramhuai ka tawng ve em ni? Nili thlanga sanghnih 16 ah khan Lengte ram tuna Ispat rawt an siamna hmun atang khuan zan dar sawm vel atangin bike in Aizawl panin ka haw chho va, kawng a that vak lo vangin a tlan chak hleih thei lo va, muang changin ka tlan a. Ispat penna Koinonia hmun ka pel tawh Aizawl lam pana kem chanve vel ka tlan laiin kawng chhak lam atang hian lungtum lutiat vel mai hi a rawn lum thla hlawl mai a. Ka ding nghal chawt mai a, a rawn lumna lam ka en chho chuan hnim pik leh balhla kung vel mai mai a ni si a, a mak ka ti hle mai a. Kawng lai taka a awm avangin motor tlan vel tana a hnuk ang tiin kawng sirah ka lum sawn ta a ni. Ka tlan leh ta mai a, thui vak ka la tlan lo tihah chuan kawng sira nu pakhat kal hi ka hmu a. Engmah pawh keng lem lo, hawi pawh rawn hawi eih lo va, tlan pelh ka tum a, mahse, ka ngaihtuah a kalna tur lamah in han hnai vai a awm bawk si lo va, a kalna tur chu a hlat hmel eih mai tiin, Ka pi, i lo chuang ve duh em? tiin ka han zawt a, min chhang miah lo chuan a kal pangngai rengin a kal a, pen sawm vel a kal leh chuan a zawnah Amah en a dingin kan zawt nun leh ta. Ka zawt chu ka lam pawh rawn hawi ta lo chuan kawng thlang lam hawi chuan min chhang chuang lo chuan a ding ta tlat mai nih chu. Ka rilru te te chuan mi ang vak lo a ni ang nga ka ti deuh va, second sawm vel ka nghah hnuah chuan rawn chuang ve lai duh chuan tiin kan sawm leh a, chu veleh a inher a a let zawng chuan a kal leh ta mai nih chu. Mak ti tak chuan ngawi rengin ka thlir ringawt mai ni. Ka thlir reng lai chuan a hma Lung rawn lumna laiah khan a ding ta chat mai a, kawng chhak lam chu a thlir vung vung mai i, ka lam chu a rawn hawi leh a, ring zet mai leh rapthlak zet mai hian min kawk chung chuan a nui ta uar uar mai nih chu. Chutah zet chuan ka hlau ta tlat mai a, ka tiril ka thau ah chuan min man tlat mai i, rang lutukin ka bike ka ti nung a, ka tlan dawn a, first gear kan dah chu a tlan mai thei ta tlat lo. Neutral ang chian a awm tlat mai a, ka hlau tawh si, ka va han buai tak em. Lehlam kan hawi let leh chu, chu nu chu nui uar uar chung chuan kawng chhaka lawn chu ka va hmu a, hnim pik kar mai kha ni sia a mak ka ti kher mai. A nui ri chu a tawp chiah a, ka bike pawh chu a thi ta dut mai a. Kan ti nung leh a, a tlan ve thei ta a ni. Kawng tluanin ka theih tawk a chak ber zelin ka tlan hawng a, kawng sira mi kal ka hmuh chu ka hlauh phah vek tawh vangin Mi pakhatin min lo phar pawh ka din duh loh phah ta a nih kha. Kha thil kha a mak ka tiin ka rap hle mai a, ka thiante leh ka chhungte ka hrilh a an awi lem lo. I dawi vang an ti tlat mai a. Vawiinah ka thian thenkhatte nen kan kal leh a, lungrawn lumna lai kha koh hmuhin kan thir ho leh a, min la awisak duh chuang lo va ni. Tawng ve ni se an awi chiang khawp ang le. Ka thiannu thlaiin min hran khum. Ka thil tawn hi kan share ve ang cheu, amaherawh chu fimkhur thilah a khaw hming veng leh a tuartute hming leh an nihna hi thup a ngai thung dawn a, ngaithlatute in mi hriatthiamna ka ngen hmasa a ni e. Ka naupan lai hian ka pi leh pute bulah khaw hranah ka awm tam zawk thin a, min duat em avang hian ka nu leh pa te ai pawhin ka thlahlel zawk mah mah thin a. Kum 12 vel chu ka ni ve tawhin ka hria, ka chiang ta chiah lo. Sikul te kala chutianga hlim taka hun ka hman ve lai chuan ka pi te khuaah chuan thil duhawm lo leh rapthlak tak a thleng ta tlat mai le. Kan classmate leh ka thiannu ni bawk Gracie chu khawdaiah rapthlak taka pawngsualin tha a ni a, a titu hi Burma lam mi thingzai inhlawh thin a ni a, mipuiin man nghalin an chil an chil hlum ve hmain police ten an rawn hrelh thei hram a ni. Jail lamah thawn nghal a ni a, a hnua ka hriat leh danin a rilru chu buai zuiin thla khat pawh ral hmain jail ah chuan a in awk hlum ve ni awm e. Ropui tak leh zawm takin kan thiannu ka nui em em chu vui liam a ni a, mittui lah a sur hnem na rawh e. Thla khat vel chu a liam ve leh tawh ang. Sikul pawh chu kan tan ve leh fe tawh tihah khuaah chuan thu thin thawng tak a thang a, Grace-i thla chu a hrang tih leh a ruang an chhanna hmunah a thlan hmu thin tih chu a lar tawh hle mai a, mahse kei chuan ka hlau ve vak lo va, a chhan chu tet te atanga dawi leh Hlauh neih khat tlatna hnuai sei lian ka ni a, ramhuai leh thla tih vel hi an sawi ngai lo va, naupang hriata sawi leh hrilh phei chu khap bur a ni tlat mai. Hemi ni chawhnuah pawh hian ka pu serthlum lo chu chhuak turin ram lam chu ka pan a, Gracie thihna hi paltlang a ngai bawk. Kan huan ka thlen chuan ka pu chuan, Bawihpui, ral lehlamah sawn sakhi chhuak thin a, chan nghal ka lo tum bawk si a, nangmah khan lo han haw mai ta che. Ka kah hlauh chuan a tui hang kan hawp anga a tui dawn asin aw, a han ti a, kei chuan phur takin ka lo aw thuai a. A bulah tlai chaw te eiin ka muang ang reng hle mai a, thlasik lai ni avangin khua chu a thim hma a, ni pawh a hniam tawh khawp mai. Ka pu chuan min ngaihtuah vang chuan haw vat turin min ti a, tichuan iptepuia serthlum khat ṭun chu Tichuan iptepuia serthlum khat ṭun mai chu akin kawl sen phut mawi leh lungti leng tak karah chuan zai rut rut chungin ka kal ta hnak hnak mai. Ka rin ai daihin khua chu a thim hma kher mai a, torch light nen ka inrin sa thlap avang chuan ka buai em em lo. A hma khaw thiang kuk si kha khawi atanga lo kal nge tih hriat si lovin chhum rei chhum lei vak chu a rawn zam chhuak chiai chiai mai a, ka sana ka en vat a dar sarih a pel awr a ni. Thla eng hek huam lah chhum karah a dak zuk zuk bawk a, a eng reuh hrep leh nghal. Kawngpui pawh chhovin ka thiannu boralna pawh ka thleng tep ta. Hlam 20 vel lek a awm tawh, thil dik lo chu a awm ta tlat mai le. Ka hnung lamah chuan thil kal hruih hruih leh harsa ti taka thawri hrawpin min zui a, kan hawi let a engmah ka hmu bawk si lo. Lalpa leh ka chungah hian enge thleng dawn ta le? Chutah thawk leh khatah a ruang ui em em rim ka hre ta, ka hnung maiah hian a tap faih faih mai a. Chutah tap emaw ka tih kha a nui leh ta kur kur mai le. Hai rual lovin Grace-i chuan min awmpui tih ka hrethiam ta nghal a. Chutih lai chuan rapthlak taka tha nihna hmun chu ka thleng chawpchilh nghal a. Ka torch light chuan ka zuk en kher a, ka rai le. A rapthlak lutuk. Grace-i chu lo muin thisen tam em em karah a bawp lehlam kawih bal, a ban lehlam dawk leh a hmai han pilh sen duai karah a mit chu pual ru mai a, a hmui peh thlak sak leh a hnute hmur hleh thlak sak atanga thisen rawn chhuak chu ka zuk chhun huh kher kher a nih chu. Cape te pui chu pahin ka va han tlan chhe chiang tak em? Kha thil ka en chhung kha second rei lo te mah ni se, kum tam tak tluk vela rei niin a awm dan kha ka va han hmu chiang tak em, ka khur zawih zawih mai a. Ka thinphu hian ka awm tawn ke chu a tum ni berin ka hria. Ka khur a, ka thlan zawih zawih tho bawk si a, ka au ngam bawk si lo. Ka mittui kha a tla nasa khawp mai. Kawng thlang hnim atanga pawng sual a nih laia a awm dan a ni ang chu. A sapa tal a, a sarak chiam chiam a, tanpuitu chu a au a ni. Mihring chu la ni se la, ka nuna thapin ka chhan ngei ang. Mahse, a ni tawh miau si lova ka tha te chu a zawi vek mai a, ka tlan thei tawh lo. Ding thei lah ka ni bawk si lova, ka tlu hnawk a, engmah ka hre zui tawh lova. Ka harh chuan ka vai vek mai a, Ka khawsik chu a sang hle bawk. Khumah muin ka chhungte chuan ka taksa te chu an lo hmet a, mang ang tak chuan min koh mawlh mawlh mai bawk. Khatianga ka haw ta kha ka pu min ngaihtuah lutukin rei pawh sa chang lovin a rawn haw ve nghal a lo ni. Thi chhawnga letin min rawn hmu a, he thil ka tawh atang hian rei tak. He thil ka tawh atang hian rei tak, ka ka atang hian aw chhuak hlei thei lo va, ka dam tha thei hek lo. Zan tin mang chhia mangin sazu thawm ri rekah pawh ka phu dawr dawr a, ka khur zawih zawih mai thin. He ka thil tawn hnu atanga kum rei tak ka zep tlat hnuah ramhuai hmuh nih kha ka zak tlat mai a, kum tam tak a liam hnuah sawi chhuak turin huaisenna ka nei ve ta chauh a ni.